Corporal Wojtek, feet ruk a sang, kilogram 227 a rit. Tun tuma kan ngaihthlak tur hi chu sipai emaw pasal tha lam ni lovin khawvel indopui pahnihna laia Polish sipai zinga lo cheng ve hrep tawh savawm chungchang kan han ngaithlang a. April 1942 Polish prisoner of war te chu Siberian Gulag atanga chhuak hlim niin Iranian tlang kawngah chuan rel hmangin Middle East lama British sipai te zawm ve turin an kal mek a. Iran ramah chuan mamawh chak khai lam pahin an din kawi chuan an ei tur nei ang ang te chu khawtual naupang pakhat hnenah chuan an pe ve a. Chu naupang chuan a hnungah chuan buara ip puar nelh nawlh chu akin a che leh hrut thin a. An han enchian sak chuan Syrian savawm buang naute hi a lo niin. Naupangte chuan savawm naute chu a chhar niin a pui chu sapeltuten an thah a nih a rin thu chu a lo sawi ve bawk a. Sipai te chuan an eitur nei ang ang te chu an thawh khawm a. Lieutenant Anato Tanavietsky-a chuan chu savawm naute chu chocolate bar, Swiss Army knife leh thil dang nepnawi nen chuan a inthlengpui a. Thla hnih a kawl hnuah chuan 22nd Artillery Supply Company-a sipai ho hnenah chuan an enkawl turin a pekin a pe chhawng ve leh a. Artillery unit sipai ho chuan savawm chu Wojtek tih pawhin savawm Wojtek-a pawh chuan chung ho sipai bula khawsa tur chuan a in adjust ve thei zel a. An zinga mu vein infiam nan an inbuanpui thin nghe nghe a ni awm e. Salute pek dan te an zirtir a, sipai hovin grenade vawm zir nana an hman serthlum an vawm te chu a lo man a, lo ei te chu a nuam tih zawng tak niin. Sipai dangte a chawhphur dan an hmuh chuan camp officer te pawh chuan an zinga savawm lian tak han khawsak tir ve chu pawi an ti ta lo a. Chutia savawm nena han infiam vel chu mahni in lam ngaia khawhar em em thin sipai te tan chuan rilru lak pehna tha tak a lo ni a. A lo than len hnu chuan vawikhatah mi pahnih pathum ten an han buan rawn a. A chang leh an inhrui pawh pui a, chu mei piah lamah Vawiteka hi savawm zai dam tak niin a bul vela ran dangte pawh a infiampui thei vekin British Liaison Officer ui Dalmatian pakhat nen phei chuanin an infiam nitin thin a ni awm e. Vawiteka chuan a bul hnaia mihringte tih dan chu entawnin a ke pahniha ding chunga an ruala parade te chu rei lo teah a thiam ve vat a. Beer in dan te leh meizial zuk thlengin an tih dan entawn chuan a thiam ve zung zung a. 22nd Artillery Company rual chuan Vawiteka pawh chu Iraq, Syria, Egypt leh Palestine-ah te sawn kual niin an bulah hian khawsa zui zel a. June, 1943 kumah Iraq rama an awm laiin vawikhat chu Savawm Vawiteka chuan sipai inbualna kawngkhar inhawng chu a hmu a. Bathroom chhung a va luh chuan Arab spy enthlak hna thawk tura lo biru nen chuan an indinchilh ta thun mai. Chu enthlatupa hlau lutuk chu a awrawl tur kawka au chuan tanpuitu a au a. Pawn lama sipai awmte chu rawn tlan lutin an man nghal a. A hlauh em avang chuan dawp pawh ngai hran pah lovin a thuruk zawng zawng chu a sawi chhuak nghe nghe. Kum 1994 ah Polish Corps chu Alexandria, Egypt atanga Naples, Italy ah sawn chhuah an ni leh a. Vanduai thlak deuh chu an chuanna tur British lawng chuan ran phurh an lo phal lo bur mai a. Amah hruaitu 22nd Company te chuan Wojtek-a chu an zinga sipai anga ziak lutin private rank pein ama pualin paybook leh hlawh pawh a nei ve thlap a. Monte Cassino indonaah sipai hovin motor atanga laipui mu Indona muala an thiar chu a hmuhin an tih dan entawn chuan silai mu bawm rit tak tak chu amahin a lo thiar ve a. Fel viau mahsela thatchhiat chang nei vein a chang chuan bawm ruak te pawh a lo thiar ve fo thin. Savawm mah ni se a hnathawh leh tangkaina te chu an hai mawlh bik lo. Corporal rank ah kaisang ve vatin. Savawm inlaipui mu a keng lai lem chu 22nd Artillery te official emblem a hman a ni hial. He emblem hi flag, uniform leh motor ah te chuan a chuangkai rang hle a. A lar pawh a lar chak hle. Kum 1040 ah Indopui pahnihna a zawh khan 22nd Company te chu Wojtek-a tiamin Winfrid Airfield, Scotland-ah station niin hetah hian khawtual mite lakah Wojtek-a hi a lar chak hle a, a bikin naupang leh chanchinbu mite lakah a tla na zual. 1947 a lo nih chuan Polish Army te an keh darh tak avang chuan sipai tam tak chu an in lam pan chuan an haw sup sup a. Wojtek-a pawh chu Edinburgh sahuanah dah niin savawm dang bula a khawsak ve mai an rin lai chuan Wojtek-a chuan mihring emaw a intih tlat avang chuan amaha dah hran hial a lo ngai a. A kha tawkin a sipai tanpuiten sahuanah chuan an rawn tlawh a. A humna bar chu lawn liamin a chhungah te chuan an va inbuanpui thin a, sahuan enkawltute chuan Polish tawng a hriat apiang chuan Wojtek-a chu hmel a danglam nghal tih pawh an hre thei hial. Kum 1963 ah kum 22 niin a boral a, Wojtek-a lim hi hmun hrang hrangah amah hriat reng nan a tar a awm a, a lar zual te chu Sikorsky Museum, London, Karakow-a Jordan Park-ah leh Edinburgh-a Prince Street Garden-ah te a ni.